Chhuichhuah loh thil hrang hrang te. Lake Fandatzi Scientist te sawi danin he dil Fandatzi hi lei tawlh atanga insiam niin an sawi a. Mahse chu maiah chuan a tawp lo va, People of the Pool tia an sawi. Vata Sindhi hnam ho tan chuan hmun thianghlim a ni. Venda hnam ho pawhin he dilah hian lui pathum a luang lut reng na chungin dila tui chu a luang liam thei ngai hauh lo thung niin an sawi a ni. Pi pute rin dan chuan tlanga Python God awm leh dila White Crocodile awm ten dila thlarau awm ho chu an veng tlat mai a. Mi inchhun en laia dila thil an paihthlak ho chu thlarau ho chuan zanah dil atangin an vawp chhuak leh vek thin a, an thinrim leh lungawi lanna ber pawh dil thuk dan leh dil rawng atangin a hriat theih thin niin an sawi a ni. Kum zatel chhung khan Chief Chandeni Netchhiava te, a pa te leh a pu te kha dil tlawh tum te tana phalna pe theitu awmchhun an ni a, tunah chuan Tourism Office atangin Permit lak vek tawh thung tur a ni. Dil tlawh phalna permission hmuh hnu hian dil luahtu nia rin thlarau leh Venda hnam tlawn lungawi nana rituals tih ngei ngai pahnih a awm a, pakhat chu salute a ni a, chu chu Ukudola tiin an sawi ni. Dil hnungchhawnin kun tur. Mahni kapkar atangin dil chu en zeuh phawt tur a ni. A pahnihna chu dil lamah va kal a, mahni samzai tlem chu dil tui phone ah thlak phawt tur. Heng thil tih tur pahnih te hi tih ngei ngei ngai a ni lo va, mahni duh leh duh loh zawk niin a lang. Puithuna ringtute tan chuan han tih ve deuh kher pawh chu a pawi hran lo ang. Lake Fandatzi hi South Africa rama Limpopo province-a Soutpansberg-a awm a ni a, dil kuang a khah tam ber hun lai tein kilometre nga atanga kilometre thum vela zau a ni a. Tin, Muttle River tui kawng kha lei tawlin a block avangin he dil hi a lo insiam ta a. He dil leh a bula Vondo ramngaw leh dil chhunga cheng awle te chu Vata Chindi hnam hovin an zahin an ṭih hle a, thil thianghlim angah an ngai hial a ni. Vata Chindi ho chu Venda hnam peng zinga pakhat an ni. Venda Legend-ah pawh phar pakhat hi awm a, chaw leh chena tur an pek duh lo vangin chu phar chuan Africa khaw pakhat Kraal chu an chhi a lawh a, chu khua chu tuina chim a, dil mawngah pil thla ta a ni. Tui a lo tam a, a rawn chim pil dawn chuan khawchhung mipui chu tlang leh hmun sang lamah an tlan chhi a. Tlan chhe ve thei lo nunau, damlo leh upa zual ho chu a chim pil ta vek a ni. Venda ho sawi dan phei chuan zingkar hian khuangri, ranrual hramri leh tuitla mang ang au thawm te hriat tur a awm thin a ni. Tin Lake Fantazi hi Python God in a veng kan tih tawh kha. Chu Pathian hmaah chuan kum tin hian Venda hovin puberty dance nen zahna an lantir thin a. Chu Pathian lungawi leh thinrim a zirin ruah thlengin a surin a sur lo thei thin a ni. Venda legend dang lehah chuan Venda hnam zinga pa pakhat chuan a mi hmangaih em em a chan avangin a thinlung a na hle a. Chutia a rilru na lutuk chu Lake Fantazi a lut a, Python God ah a chang ta a ni. Chu Python chu lei tha leh thlai lama thuneitu a ni a. Thlai thar chhuah tam theih nan dila sacrificial beer an lei baw thin a. Chumi rual chuan Venda tleirawl la virgin ngei chu Bomba Python dance in a lo lam ve bawk thin a ni. Thawnthu dang leh ah pawh he dil Fantazi hian vengtu mythical creatures pahnih a nei a. Pakhat chu White Lion niin pakhat zawk chu Thunder and Lightning Bird a ni. Dadzi chu khawpui ri anga ringin a thlawk a, a mit atangin kawl phei anga eng a chhuak zuai zuai bawk. A hmui atangin ruah a sur hum hum thin a, a tui a thlauh palh a, thing zungah a tlak chuan chu thing chu kang maiin a ti thi ngei ngei thin a ni. Venda hnam chanchin lam hrut ve leh deuh hlek ila, puithu nawmak tak kan nei a, an tradition ah chuan Venda lal reng rengin lung var an dawlh thin a, an thihin an ruang chu platform an dah a, an ruang a tawih a, a riral huna ruang atanga lung var an dawlh kha leia a tlak theih thleng rakin an dah ta thin a ni. Chu lung var chu lal tharin a dawlh ve leh a, tichuan lal hmasa ruang chu phum a ni ta chauh thin a ni. Chutia puithuna an kalpui avang chuan dil chhungah an thlahtute an lo awm theih phah ta niin an sawi. Tunah hian Lake Fandatzi chhehvel ram chu Farmland leh tea estate atana hman a ni a. Tin, sawng lai velah sawn Mahofhofo Waterfall leh Misty Sacred Forest a awm bawk a ni. Sacred Forest ah chuan thlarau tam tak an awm nia an ngaih tlat avangin Venda ho zingah chuan va kal ngam an tam lo hle a ni. Johannesburg a thuziak Mail and Guardian of October ni 28 1995 ah chuan Fantasy dil hi Zombie Lake tiin a tarlang a. Tun hmaa mithi an phum tawh ho kha zanah an lo tho leh a, chung ho chuan dil mungah khuang an vaw thin a ni. Tin Haitian ho angin Vavenda ho chuan mithi ruangin thlahlim a nei lo tih hi an ring a ni. Lake Fantazi thawnthu hrang hrang zinga pakhat chu dil a Fighten God awm an sawi thin khan a changin nupui tur mihring a mamawh ve thin a, chutiang hunah chuan zanah dil pawn langah a rawn inlar thin a ni. Nikhat chu nu pakhat A nupui tura ruat chuan Python God chu hmu a, a hlau ta hle mai a. Chuti a hlau lutuk chu Python God ngaihdan a ni lo va. Chu thil thleng avang chuan khawkheng rapthlak tak mai a lo awm a. A nupui tura ruat amah hlautu khan Dilmunga a pasal Python awmna a a zuk luh ve thlengin khua a kheng a ni. Khawkheng a thlen nawn zel loh nan chumi kum vek chuan tleirawl an sacrifice ta nghe nghe a ni. Lake Fandanchi piah lawk tlanga ramngaw Vondo Forest ah khan lal thi ta te an phum thin a, chung lal an phum ho thla an veng chuan ramsa rapthlak tak Sacred White Lion a awm a ni. Lal phumna atanga chhim lamah Lomondo Hill a awm a, chutah chuan Sacred Baboons an awm bawk a. Chung zawng rual te chuan Lomondo mite hnenah hmelma Swazi Riders ho lo kal an hrilh thin a, tichuan ral lakah an him phah ta thin a ni. Flatwoods Monster. Flatwoods Monster hi Braxton County Monster tih leh Phantom of Flatwoods tih tein an sawi mai thin a. Khawvel pawn lam atanga lo kal a ngai tawk an awm laiin khawvela thil siam mak chhui chhuah harsa tak nia ngai an awm bawk nia report a lo ni tawh thin a. An hmuh thinna ber chu Flatwoods, Braxton County, West Virginia, United States a ni a. September ni 12, 1952 vel khan an hmu ngun hle a ni. Hmutu ni a inchal, mi tam tak sawi dan chuan a lo berah fit sarih a sang a ni a, a taksa chu a dum thim nguk a, a hmel erawh a eng pup mai niin a lang. Chu bakah a lem a mi ang hian a lu a tung ut a, mihring mit ang lo takin a mit chu a lian hle a ni. A taksa pawh a danglamin ruhrel ang deuh hi a ni a, thenkhat phei chuan sado tiin an sawi mai thin a ni. Thenkhat sawi dan chuan a tuan ran em avangin a kut a hmuh hman lo ni. Midang leh chuan ban sei leh ria tak a nei a, a taksa hma lam atangin a ban chu a chawr chhuak niin an sawi leh bawk a, a kut tang te pawh sin sei seng niin an sawi ni. Ufologist te chuan alien ten an siam a ni a, ralkhat atangin an thunun niin an ngai ve leh daih thung a ni. September ni 12, 1952 khan Unau pahnih Edward leh Fred May leh an thian Tommy Hire te chuan vana thil eng tak thlawk an hmu a, chu thil thlawk chu local farmer G. Bailey Fisher-a huanah a tum niin a lang bawk. Mak ti taka tlan hawhin in lamah an thil hmuh chu an report a. UFO tla kan hmu an va ti ta a. An nu Kathleen May leh naupang pathum Neil Nunley, Ronnie Saver leh kum 17 upa West Virginia National Guardsman Gene Lemon te chu Fisher Farm-a UFO tlakna ni ngei an sawi lam an pan ta a. Lemon-a ui an hma a tlan a, a hmuh phak loh chinah chuan a boh ta vak vak a. Rang takin ui chu a rawn tlan chhe phei thuai mai a, engvanga baklenga ui kha tlan chhe vak nge ni ta ang? Tlang chhip an han thlen chuan le mei alh mum alh pur pur hi an va hmu ta tlat mai a. Chu mei alh mum atanga lo chhuak ni awm tak thil rimna lutuk mit leh hnar thip vek khawpa rimna a lo leng chum chum bawk a ni. An han hawi kual vel chuan mi tam tak ri chher sin tak ti chhuak an hmu ta thut a, engmah sawi hman tawh loh chuan hlau takin an zavai chuan an tlan chhe ta vek mai ni. Chu an mi mak tak hmuh chu hmu ve lo tan erawh dawt ni mai thei tur awm hi a ni tlat bawk si. In an thlenin Missus May-in local Sheriff Robert Kerr leh local newspaper Braxton Democrat co-owner Mister A. Lee Stewart te a contact nghal thuai a. Stewart leh Lemon te chu a hmun an va kal leh na a, hmuh tur a lo awm ta meuh lo. Mahse thil rimna tak kha chu a lo la nam chum chum reng lawi si ni. Chumi hnuah pawh chuan Sheriff Carr leh a deputy lawng ten nasa takin an va zawng leh zel a, mahse chhui tur sul hnu hmuh tih a awm thei hauh lo ni. A tuk zingah Stewart chuan thil hmuhna hmun a va en dik leh a, chira ke hniak sei tak awm a va hmu ve ta a. Chu bakah thil tuiril dum a hmu ta bawk a ni. Mister William leh Investigator Donald Smith leh Civilian Saucer Investigation, LA te thawk hovin an chhui zui reng a. Kha mi mak tak kha hmutu an lo awm nual tawh tih an hre chhuak leh ta zel a. Kum 21 a upa te pawh an tel a. Khatiang rim an sawi ang chiah kha an va hmuhna hmunah an nam chum chum niin an sawi ve bawk a ni. A fanu phei chuan a hlau lutuk a, a taksa in a zo lo a. Clarksburg Hospital-ah kar thum lai an enkawl nghe nghe a ni. Mi mak tak khan rim leh khu a ti chhuak na hle a, chu chuan an taksa effect a nei pawh ni mahna, a hmutu tam tak chu damlo khum betin an awm fo reng a, an thak vak a, an hrawk leh hnar a vung luk zel thin a ni. Kan sawi tak Lemon pawh kha a thil hmuh zan khan a luak nasa hle a, a hrawk lam pawh a effect hle bawk. Doctor-in damlo ho a zawt a, an chhahna tlangpui chu Harim kha mustard gas ni ngeiin an hre thum a ni. Thil hmuh sual han ti dawn ila a hmutu pakhat mai a ni si lo va, rimna tak tih te a awm leh zel bawk si a. Alien tak tak nge ni dawn a, thlarau inlar zawk ni ta ang. Engpawh chu ni se, Flatwoods Monster chuan tihnat a neih awm hriat a ni lo va, han hlauh leh tih vak lutuk chi erawh a nih lem loh hmel.